Milton-a chanchin tlangpui. Kum zabi sawm pasarihna hun hnuhnung lama English hla te chuan hma an sawnin an lo tha ta em em a, thuziak lam pawhin hma sawn nasa bawk. Thu leh hla ti mite hian pawl a insiamin an zingah an hruaitute an siam zel a. Chutih lai an hruaitu lar ber chu Milton-a hi ni. Renaissance hun tawp lama an mi lar ber a ni a. A la phuah tha ber ber te chu Renaissance hun tawp kum sangha zaruk hma lama chhuak te an ni deuh vek a ni. John Milton-a pa chu tingtang thiam tak a ni a, sakhaw mi tak a ni bawk. Dan kawng kal fel tak neia mahni leh chhungkaw vawng tlat mi a ni a. Milton-a chuan a naupan laiin Cambridge University-ah a zir a, Latin leh Greek tawng a thiam hle a. Chhiarkawp pawh a thiam em em a, tingtang a thiam hle bawk a ni. Bible leh Juda sakhaw dan bu Talmud te a zir nasa a. Chunga sakhaw lehkhabu zirte chuan Milton-a rilru chu a hneh hle a. A naupan lai atanga nungchang mawi tak nei tlat mi a ni. Chutiang Kristian nungchang mawi tak chu thanlenpuiin a hla mawi leh tha tak tak te chu Krismas hla te, Pathian fakna leh Kristian nun lam hla te an ni deuh ber a. A hming thanna ber chu Allegro a sak mi, Penseroso tih hlim leh phur taka sak mi a phuah chu ni. A college kalpui a thian duh tak pakhat tuia tla hlum a, chumi a phuahna hla phei chu a tlanglawnin miten an duh em em a ni. Milton-a chuan nupui a nei lawk lova, kum 35 mi a niin tleirawl kum 17 mi Mary Powell nen an innei a. Mahse an innei rem hlei thei lova, a nupui chu a la tleirawl deuh bawk a. A tuina lam thu leh hla te chu a tuipui ve si lo va, fa pathum chu an nei hman a, an inthen leh ta a ni. An inthen hnua a lehkhabu ziakah chuan Kristian pawh ni sela, nupa an inrem theih tlat si loh chuan inthen leh mai hi a sualna awm lo va ni tiin a ziak a. Chu a thuziak avang chuan Kristian tam takin Milton-a chu sawiselin an dem hlawm a ni. Chumi hnuah chuan lehkha ziaktu zalenna chungchang thua Mitin hian zalenna zau tak kan nei a, chutianga zalenna kan nei avang chuan kan duh angin lehkha kan ziak thei a ni tih thu a ziak a. Chu chu Areopagison a vuah a, a lehkhabu ziak chu Parliament-ah a pe lut ta a ni. Kum 1656-ah a nupui pahnihna a nei leh a, mahse vanduai thlak takin chu a nupui pahnihna pawh chuan a nau neihnaah raichehin a thihsan leh ta mai a. Chu chuan Milton-a rilru a tina em em a, a lehkha ziakna lamah pawh a vanduaina chuan a ti thuan awp ta deuh a. Lehkha ziah hi chu rilru zalen leh engthawl taka ziah hi a tha ber a ni. Kum 1663-ah a vawi thum nan nupui dang a nei leh a. Chu a nupui chuan Milton-a chu tha takin a enkawl a, a lehkha ziak lam pawh tha takin a chhunzawm leh thei ta a ni. Drama Association te dinin Hmun hrang hrangah a lemchan tha tak tak te chu an chhuah thin a, entu mipui pawh an tam thei em em a ni. Milton-a te hun laia thuziak leh lemchan bu te an chhuah that ber hun chu 1660 atanga 1674 hun chhung hi a ni a. Chutih lai chuan Milton-a'n Paradise Lost a ziak bung 12 awmna chu a chhuah a, chutah chuan thuthlung hlui thu te tlawhchhanin Setana chu van atanga lo tlaiin, Pathianin a duh taka a siam khawvelah hian sual a rawn luhpui a. Chu sualna chuan khawvel hi kawng chi tin rengin a ti chhe zo ta a ni tih thu hla thu hmangin a ziak a. Chu a hla siam chu miten an fak hle a. Homer leh Bargi te hla ai pawhin a tha fe zawk a ni an ti hial a ni. Milton-a hian vanduaina chi hrang hrang a tawk a, nupui pakhat thenin pakhat a sun tawh tih thu kan sawi tawh kha. A hun tawp hnaih lamah a mit a del leh ta zel a, mahse chuti chung pawh chuan a hla phuah chu a chawl duh chuang lo va. A hla pakhat Paradise Regained a tih chu a hla phuah hnuhnung ber a ni tawh awm e. Chu a hlaah chuan mihring hriatna chi nga te hmanga suala thlema kan awm dan leh chutiang thlemna te chu chhia leh tha hriatna thiang tak leh insumna ten an hneh zawh zia thiam takin a phuah chhuak a. Paradise Lost ang kha chuan a sei lo deuh na a. Mite fak hlawh khawpin hei pawh hi a tha a ni. Milton-a hian Kristian hla tha tak tak pawh a phuah hlawm a. English hla phuah thiamte hla hian a tawngkam inang an fawmkhawm danah hian nalhna bik tak a nei a. Mizo tawng angah chuan hla tawngkam bik an nei lo emaw ni? Tawngkam pangngai bik hi inrem mawi takin a phuah thiam a ni.